Ka thawnthu te min ngaihthlak sak thin tu te chungah khan lawmthu ka sawi tak meuh va, OOB inzir chawp tak meuh ka nih avang hianin ziah ngawt ai chuanin a chhiar a han chhiar te hi a harsa em em a ka tan hian chuvang chuanin midang nena min tehkhin lovin min lo hrethiam turin ka rawn ngen duh a amaherawhchu chu thei tawp ka rawn chhuah zel ang tih kha inhriat atan kan sawi ve duh a ni e thawnthu ngaithla leh ang aw Doctor Fatasa chanchin ngaihnawm tak kumza tam tak liam ta ah khan. German ram thingtlang khawte tak te ah chuan John Fotus-a chu a lo piang a, John Fotus-a chu naupang veng va tak a ni a, lehkha zir a peih hle mai a, englai pawhin lehkha a chhiar reng mai thin a ni. Chutianga lehkha zir peih tak a nih avang chuan. A patea te khua Waitingbad ah lehkha zir chhunzawm zel turin an tir ta a ni. A patea te hi panei nung tak an nih avangin a peih chen chen lehkha zir turin Waitingbad khaw lam chu an pan ta a. Nimahsela John Fotus-a chuan a zirlai lam aiin Dawi lam, mit dawi vaih thil tih theihna lam lehkhabu te chu a zir nasa hle a, amah pawhin nuam a ti em em a ni. An zirlai exam hun a lo thleng a, tluang tak leh tha takin exam chu a zo thei ta a. Result a lo chhuah pawhin subject tinah a ti tha em em mai a, Pathian thutiam Doctor of Theology sang ber chu a lo ni ta a ni. Nimahsela Pathian leh a kohhran lam enkawl ai chuan Setana leh hremhmun lam rawngbâwl chu a lo thlang ta a ni. Vawikhat chu mitdawi vaih lam hnathawk turin ngawril tak lam a pan a, chutah chuan ramhuai ho tan rawng a bawl a, chutih lai tak chuan ramhuai pakhat hi a lo lang a, nimahsela dawi thil tih theihna hmangin a inhum him ta tlat mai a, ramhuai te pawn engtin mah an ti na thei chuang lo. A tawpah chuan ramhuai thil ti thei tak Mephistophelesa chu a lo lang ta a, tihian zawhna a rawn zawt a, Pu Zaawm leh lehkha thiam, Zankhuain keini ramhuai ho te hi min ko fo mai a, enge i duh a, i tan enge kan tihsak theih che ni le? a rawn ti a. John Fotus-a chuan, Ka dam chhunga ka tan rinawm taka hna min thawhsak turin, Ka ngena che u a ni. Chutianga min tanpui phawt chuan ka lo thih hnuah pawh ka taksa leh thlarau chu in duh ang angin in sawngbawl zui thei ang, a ti a. Mephistophelesa chuan, I rawng kan bawl dan tur kawng thenkhat te tal chu min hrilh thei dawn lawm ni, a ti a. Doctor Putasa chuan, Ka rawng in bawl dan tur chu kawng engkimah ka thu chauh in zawm tur a ni. Ka hriat duh zawng apiang dik takin min chhang thin tur a ni. Midang tumah rawng bawl lovin keimah rawng chauh in bawl tur a ni, a ti a. Mephistophelesa chuan, Engtianga rei nge i rawng chu kan bawl ang le? an ti a. Doctor Putasa chu a han ngawi vang vang a, Reilo te hnuah chuan Tunah chuan kum 24 mi ka ni a, ramhuai ho tan kum 24 dang rawng ka bawl leh theih chuan a tawk thei mai ang, a ti a. Mephistophelisa chuan, A tawk thei mai ang maw? Thil awlsam tak chu a ni hauh lo, nimahsela Pathian thutiam Doctor hial ni phak i ni bawk a, i sawi ang chuan i rawng chu ka bawl ang e. Nimahsela, a hringa hrana rawn inlar tur chuan min beisei thei lovang. Tin, kan intiamna chu hremhmun Lalpa Lucifer-a rem tihna chauhin tih danglam theih a ni ang a, ama phalna kan lak a tul bawk ang, a ti a. Mephistophelisa chuan an intiamna te chu lehkha zial ah a ziak lut a, Doctor Fotus-a chuan, Ama thisen hmangin a han ziak hnan ta thlap mai a, Doctor Fatas-a chu khawvel pumpuia mit dawi vaih thiam ber te zinga pakhat a lo ni te hial reng a ni. A hming thanna chuan hmun hnai leh hla thlen loh a hlei pawh a nei lo va. Rom Lalram roreltu Lalber Charlie chuan Doctor Fatas-a hming than zia leh mitdawih vaih a thiam zia chu a lo hre ve ta hial a. Hetih lai hian rorelna chu Innsbruck ah a chen mek lai a ni bawk a. Doctor Fatas-a chu a hmaichhan ngeia hmuh leh biak a chak hle a, a rorelna hmaa inlan turin a sawm ta nghe nghe a. Doctor Fatasa pawh chu Lalber in a sawm avang chuan a lawm em em mai a, Lalber chuan a lo lawm nasa hle mai a. Lalber Charlie-a chuan mitdawi vai lama i hmingthan dan leh i thil tih theih dan ropui tak chanchin Ka lo hre nual a, Alexander Ropuia hi indo thiam chung chuang a nih avang leh rorel thiam tak a nih avangin hmaichhana han hmuh ngei ka chak hle thin a, min hmuh tir theih chuan ka lawm hle ang, a ti a. Doctor Patas-a chuan a lu bu nghauh nghauh chungin paza awm ber ka hmuh tir mawlh ang che, nimahsela a bulah kal hnai lutuk suh ang che. Chuti lo chu a bo leh daih mai ang, a ti a. Doctor Putasa chuan a pindan chu reilo te a chhuahsan zuk a. Chutih lai chuan Alexander Ropuia chu pindan chhungah chuan a lo lut hman tawh reng a. Pindan chhungah chuan ropui danglam deuh maiin a rawn pen lut thauh thauh mai a. Tin, amah lah chuan Greek muhuaisen thuahma dik takin a rawn induang zaih mai leh nghal a. Alexander Ropuia hnungah chuan a nupui chuan thuamhnaw man to hmel tak rangka chak leh lunghlu a luan kawr hain a rawn zui bawk a. Lalber Charlie chuan Alexander-a nupui hmeltha el tiang an hmuh meuh chuan a insum zo ta ngang lo va. Mi titi ina an sawi dan chuan he nu hmeltha tak mai hian a nghawngah pangti chawr bawr a nei tiin an lo sawi thin a, chu chu thudik a ni nge ni lo tih fiah chu a lo duh ta a, a hnung lam atang chuan a pan ta tham tham mai a, titia an lo sawi thin chu a dik nge a ni tih pawh amah ngeiin a lo fiah ta bawk a ni. Nimahsela an bulah a lo kal hnai lutuk hlauh mai a, an tuiral zo ta a ni. Lalber Charlie a chuan Doctor Patasa chu a ngaisang kher mai a, a rorelna hmuna la cham reng turin a duhin a ngen ta hial a. Chutiang khawpa mitdawi vaih thiam chuan a hmingthanna chu a tisang leh zual dawnin a hre tlat a. Doctor Patasa pawh chuan Lalber sawmna chu a pawm ve ta a. Nimahsela, Lalber a rawn panna ah chuan eng emaw harsatna a lo thleng ta hlauh mai a, tlai khat chu Doctor Fatasa chu pindan chhung hmun hrang hrangah a vei tawn vel a, tukverh atang chuan inchhung lama mi huaisen pasal tha muhil lai chu a va hmu hlauh mai a, chu pasal tha chu fiamthu thawh nan hman a chak ta tlat mai a, nuihzat thlak taka a lan theih nan a sawngbawl ta a, pasal tha lu ah chuan sakhi. Ki a to tir a, tin tukverh atanga rawn dak chhuakin a ki ropui tak avanga tang tlat angin a awm tir ta a, tin amah Doctor Phatasa chu a kal bo leh ta daih thung a. Nakin deuhah chuan pasal tha chu a lo thang harh ta a, a lu chu a ti che thei ta hauh lo mai a, chu pasal tha mang ang au rawl hria apiang te chu an lo tlangkhawm tuk tuk mai a. Pasal tha bulah an lo thlen chuan pawi tih hmel put a hnehin leh tanpui pawh tum ta lo chuan hlimin an che ta chel chul zawk a. Pasal tha lan dan chu a nuihzat thlak em bawk a tin a ni. Pasal tha chu a che tuar tuar a, a tawpah chuan Doctor Fatasa pawh chu a lo thleng ta a. Dawi hla eng emaw chu a cham zet a, pasal tha lu atang chuan Sakhi Pachal ki chu a bo ta a ni. Pasal tha chu a thin a rim em em mai a, a chunga mualphona rapthlak tak lo thleng chu Doctor Vatasa vang vek niin a hria a. A thinrimna chu a sosang leh zual a, Doctor Vatasa chungah chuan phuba lak ngei a tum ta tlat a ni. Nikhat chu Doctor Vatasa chu sakawr chungah chuangin an khaw chheh vel ngaw te chu a fang kual a. A piah deuh lawkah chuan pasal tha lungawi lo leh phuba lak ngei tum tupa leh a thurualpui ten amah thah ngei tuma an lo chang ve chu a va hmu ta a. An silai te chuan a kalna tur kalkawng chu a lo tin mek a. Doctor Fatasa chuan a dawithiamna chu hmang tangkaiin sipai rual tam tak ralthuam famkima inthuam te chu a inven tir ta a. An hmuh lai ngeiin pasal tha leh a thurualpui te chu an ṭin ve ta thung a. Chutianga intihhlimna hmun hlimawm tak an neih hnu chuan Doctor Fatasa ngei pawh chu a lu lungawi lem lo hle a, Lalber Charlie rorelna in chu hun remchang hmasa berah a chhuahsan ta nghal a ni. Duhsakna leh thil pek chi hrang hrang nen Alhawlh lam chu a pan ta zel a, Anhawt lal chu mingil nei tak leh intihhlimna thil chi hrang hrang ngaina tak mai a lo ni a. Doctor Focus-a'n an hlawt khua a panna lamah chuan lo neitu mi pakhat hi a tawk a, chu lo neitupa chuan sakawr hi a rawn khalh a, a chhungah chuan vum thurin buh pawl a rawn phur luai luai mai bawk a. Doctor Fatas-a chu kalkawng lai takah a rawn kal zel a, kawng sir lam han pan emaw pawh a tum chuang lem hlei lo va. Tin, lo neitupa pawh chuan kalkawng lai tak a rawn zawh ve zel a, a tawpah chuan kalkawng lai takah chuan an intawk dun ta chiah mai a. Doctor Fatasa chuan, Engvangin nge ka kalna tur takah i lo kal? a ti a. Lo neitupa chuan, Nangmah zawk hi alawm ti dik lo hmasa, nang chu sakawr naran chungah i rawn chuang a, i tan chuan kawng sira han pen mai te chu a harsat lem loh vei nen, Kei lah chu sakawr talai lir ah thil tam tak phurin ka lo kal tluk tluk mai a ni si a, a ti a. Doctor Fatasa chuan, Ka kalna tur min kian duh lo a nih vaih chuan i sakawr leh a thil phurh zawng zawng te nen khan ka dawlh vek ang che a, tiin a vo ta a. Lo nuitupa chuan ring lo hmel takin a nuih hawk hawk a. I theih phawt chuan le, a ti a. A thusawi a sawi zo hman chiah tih chuan a hmel chu mak tihna in a lo khat ta nghal a. A chhan chu Doctor Focus a ka chhunga sakawr te, a thil phurh zawng zawng te nen an lut mek a ni si a. Lo neitupa chuan a thutna hmun atang chuan a han zuang tho dawr a, nimahsela Doctor Focus chuan a lo dawlh ve hman ta tho va ni. Doctor Fatas a ka chhunga a taksa zawng zawng a la luh kim hma te chuan Doctor Fatas a chu an che tin reng a hlawh bawrh bawrh a, ani Doctor Fatas a lah chuan engah mah a ngai lo hrim hrim thung a. An hawt khawpui chu a lo thleng ta. Khawpui luhna kawngka a thlen hma deuh chuan Doctor Fatasa chuan a pum chhung atang chuan sakawr talai lir te, a buh pawr phurh te, sakawr te chu a chhak chhuak leh ta a. Khawpui kawngkhar vengtu chuan a thil hmuh chu mak a ti em em mai a, a thil hmuh chu a dik miau em tih fiah nan a tarmit te chu an sawi rem vel a. Chutih lai tak chuan lo neitupa chu hlim em emin a rawn chhuak a, a sakawr talai lir chhungah a lawn a, a sakawr chu a rang thei ang bera herin chulai hmun chhuahsan tur chuan a vaw ta thuai thuai mai a, mitdawi vaih thiam mi hlauhawm lutuk bula awm reng chu a hlau ngawih ngawih tawh mai a ni. Chutih lai chuan Doctor Prakash-a chuan khawpui chhung chu a lut tan mek a, a thil tih maksak tak leh a thil tih theih dan danglam tak chanchin chuan khawkhawnbawl upa ber beng a lo thleng ta hial a. Lalkhawnbawl chuan a mikhual chu a lo lawm nasa hle a, amah chawimawi nan leh duhsakna lantir nan ruai ropui a buatsaih hial bawk a. Dawhkanah chuan eitur tui hnai che tin reng an chhawp a. Nimahsela nipui tir lam a la ni bawk a, thei lampang han chhawp tur mumal a awm hauh lo. A awm chhun chu thei pil sak leh apple te chauh an ni a. Lalkhawnbawl nupui chuan thupha chawina tawngkam duhawm takin tun ang hun laiah chuan thei han chhawp tur a awm ngang lo a ni e. I mi hriatthiamna sang ber ka dil a che, a ti a. Doctor Patasa erawh chuan. Tawngkam khat mahin a chhang lo va, nimahsela lunghlut thleng pahnih te chu a la a, tukverh hnung lamah a thuk ru ta a. Darkar chanve emaw lek hnuah chuan lunghlut thlengah chuan thei chi hrang hrang tui hmel tak tak leh ei atana it awm chi tinreng ram dang atanga thei lak luh ni awm tak tak te, serthlum te, grape te, thei te leh. Thei chi hrang hrang Ang chi kha a rawn dah khawm a. Lalkhawnbawl nupui chuan chutianga thei chi hrang hrang ei atana it awm tak tak a han hmuh meuh chuan mak a tihna in a khat a. Doctor Fatasa erawh chuan mak tih hmel awm pawhin a lang lem lo va, a lo nuih ve satliah mai a. A tawpah chuan Doctor Fatasa chuan, Ka pi, zaidam leh nunnem, Helai hmun hi a hnawngin a vawh deuh sung lai hian khaw thenkhatah chuan nisa leh boruak nuam tak an dawng a, thei chi hrang hrang te pawh a hmin ter tuar zawk a ni. Chumi a nih avang chuan ka chhiahhlawh thlarau pakhat chu ka tir ta a, heng thei duhawm tak tak te hi ka lawh tir a ni e. Amah a fingin a tuan pawh a rang em em a ni. Thil tih harsa lutuk a ni hran lem lova, kan tih ngai loh thil pawh a ni bawk hek lo, a ti a. Chumi hnu chuan Doctor Fatasa chuan Alholt khawkhawn bawl leh a thiante chawimawina atan ruai ropui a buatsaih bawk a. Doctor Fatasa ngenna angin Methopolis-a chuan Doctor Fatas atan rawng a bawl a, hmun thenkhat thawngthaw nuam tak maiah chuan lal in ropui leh mawi em em maiin a din sak ta bawk a, Doctor Fatas a chenna ah chuan an hawr khawkhawn bawl leh a thiante chu an lo thleng ta a, sava chi hrang hrang an hmuh te chu mawi an ti em em mai a, va tawk te, va hrit te leh sava mawi tak tak dang te chuan an mit a la kher mai le. Ramsa chi hrang hrang zingah chuan ram dang ramsa chi hrang hrang an thahnem hle mai a, zawng tereuh te te te, sai te, sakei te leh a dang te chu thlamuang tak leh eng to engmah dang nei lem lovin an lim puat puat hlawm a. Chaw ei tura dawhkan an kil meuh chuan ei tur tui hnai chi tin reng an lo chhawp a, in tur lam pawh a tui ber ber an la hmuh ngai reng reng loh te a inhung tlar thut mai a. Lalkhawnbawl chuan Doctor Fatasa hnenah chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh a, ruai tui hnai tak leh duhawm tak an ei avanga lawmthu a sawi zawh hnu chuan a in lamah a hawng ta a. A in pana a kal mek lai chuan kawng chanve emaw a thleng tawh ang tih chuan Laipui kah ang maia ringin thil ri dup thawm a hria a, eng thil nge lo thleng ta tih hriat tuma a han hawi kir leh chuan Doctor Fatasa lal in ropui tak mai chu a puak darh a ni tih chu a va hmu thei a. A pu Satanan a in chu a rawn ti chhia hi a lo ni a, meikhu dum ngun ngawt mai chu van lamah a khaw chho luih luih mai a, chumi hnu rei lo te ah chuan thawm riva engmah hriat tur a awm ta lo va, meikhu te pawh chu boruak ah a zam ral ta thuai a, thlarau sual tak mai chuan in ropui tak mai chu hremhmun lamah a la bo leh ta a ni. Doctor Fatas-a chuan a zin kawng thui tak mai chu a chhunzawm ta zel a, German ram chhung hmun hla tak takah te chuan ram pawn lamah te pawh a zin kual bawk a ni. A zinna apiangah chuan mite za leh chawimawi a hlawh nasa em em mai a, tin a kalna apiangah mitdawih vaih lam te chu a entir ta zel bawk a. Hun a lo kal zel a, Doctor Patasa chuan a hun tam zawk chu a lo hmang ral tawh a, a thih hun pawh a lo hnai ve ta hle mai a. Nimahsela, Doctor Patasa chu a hlim lo em em mai a, a ni telin a lungngai tulh tulh mai a ni. A thih huna a thlarau kalna tur hrem hmun a ngaihtuah chang phei chuan awmngaihna pawh a hre mumal lo hial zawk thin a. A zinna hmun hla tak atang chuan Waitingbat lamah a lo kir leh ta a, tum khat chu amah a hlauhna awm leh a rilru hah tih hrehawm nan zu a in chiam mai a, a bulah chuan zirlai tam tak an awm ve bawk a. Doctor Patasa hnuaia zirlai pakhat chuan hmeichhe pakhat ngaihzawng a nei a, a hmangaih em em a, a thinlung chhungril tak atangin hmangaih a ni. Mahsela a hmangaih hmeichhia chuan midang a hmangaih zawk leh rilru a lo pek hmasak zawkna a lo nei ta tlat mai a. Chu zirlai khawngaihthlak leh bang bo tak mai avang chuan Doctor Bhaktas-a pawh a buai map mai a. A khawngaih ve em em bawk a, a tawpah chuan zungbun pakhat hi a pe a. Doctor Bhaktas-a chuan he zungbun hi i kut zung tangah i bun ngei tur a ni. Tin naktuk zanah khawpui chhunga huan pakhat lamna ropui tak buatsaih a ni dawn a, tin. Chu lamna ah chuan kal ngei i tum ang a, tin i hmangaih hmeichhia pawh chu lampui i tum hram dawn nia. Chutia i lampui dun lai chuan he zungbun hian a taksa chu khawih hram i tum ang a, chumi hnuah chuan eng thil nge lo thleng i hre mai ang, a ti a. Chu zirlai tlangval chuan Doctor Fatas-a thurawn te chu a chhinchhiah ta kar mai a. Thil mak deuh mai a lo thleng ta. Chutia a zungbunin hmeichhe taksa a khawih ve leh chuan chu tlangval chu a hmangaih ta em em mai a. Midang tana a rilru a lo pek tawhna zawng zawng te chu a theihnghilh zo ta vek mai a. Chu zirlai tlangval hmel hlim tak mai chu A melh ta reng mai a, thil danglam leh deuh hlek a lo awm leh ta. A hnuaia zirlai tlangval pakhat chuan harsatna a tawk leh ta tlat mai le. Chu tlangval chu a pa in a boral san a, sum erawh chu thahnem deuh mai a hnutchhiah thung a. Nimahsela midang hnena pawisa puk tir thin tu mi rinawm lo tak pakhat hian chu tlangval pa in pawisa tam tham tak a puk sak thu leh a la pek tla loh thu a rawn sawi ta tlat. Mai a, a thusawi tih dik nan lehkha lem te siam chawp in a hnen a rawn pan a, pawisa puk tir tu pa mi dep de tak mai chuan rorel tu a lo tham hmasa a, an thu ngaihtuah a nih chuan thiam chang zawk tur pawh a chiang ta nghal mai a, rorel ni chu a lo thleng ta a, Doctor Fatas-a pawh chu an thuremna ngaithla turin a lo tel ve bawk a. Roreltu chuan pawisa puk tirtupa chu a tan ngar ngar a, thiam a chan theih nan kawng hrang hrang a hmang a ni ber zawk e. Doctor Fatas a thinin a tuar ta ngang lo va, A tawk e, rorelna dik lo, tiin a che tuar a. A kut chu vawi thum a han beng a, mithi tawh hnu putar chu inchhung lamah a lo lut ta a. Inchhung a lo luh rual rual chuan Midangte hnena pawisa puk tirtupa nghawngah tak chuan a rawn ṭham a, tihian a tawng ta a, Tunah hian thu dik tak chu i puang tur a ni, i puan loh vaih chuan i nghawngah ka rek hlum tho tho ang che, a ti a. Pawisa puk tirtupa chu a dang var pap pap mai a, a tawpah chuan lehkha dik lo a siam thu leh roreltu a tham thu zawng zawng chu a puang ta vek mai a, chu rorelna thu chu a thang chak khawp mai a, Whitingbird khawpui mimir chuan thil lo thleng chanchin chu an titi ber a lo ni ta hial hlawm a. Chu mit dawih vaih thiam tak leh lungngai tak mai chuan a zirlai tlangval te chu a hnena leng turin a sawm a, ama pindanah an awm khawm a, tanpui an ngaihnaah te thurawn tha tak tak te a pek thin avangin Doctor Focus-a chu an hmangaihin an ngaina em em a, a theih phawt chuan an hun tam ber chu a bula hman ral an duh a, an zah em em bawk a ni. Doctor Fatas-a chuan hun tlem te a la nei tih a hria a, a naute hnenah chuan ui a nei hauh lo va, a theih ang angin a kawm hlim a, nakinah chuan lungngai hmel takin ka thian duh tak te u. Ka unau leh ka zirlai ni bawk te u, helai hmunah hian chaw ei khawm ringawt tur emaw zu inkhawm leh thil intihhlim satliah ringawt turin ka ko khawm hauh lo chu a, vawiin ni ah hian keini ho hi kan inhmukhawmna ni hnung ber a lo ni dawn ta a, ka taksa, ka thlarau leh thil tih theihna zawng zawng te chu Setana hnenah ka lo hlan vek tawh a ni tih thu hi in hnenah sawi te pawh ka duh bawk a. Reilo te ah a hnen lamah kal turin min rawn koh tawh dawn a ni. Helai hmuna lo kal tura ka sawmna chhen che u hi chu ka tawpna rap thlak tur zia leh ka chan rap thlak zia in lo hmuh ngei ka duhsak che u a. Nangni chuan Setana rawn bawl hauh lo tur leh Pathian rawn chauh bawl zawk turin ka duh che u a ni, a ti a. A tirah chuan zirlai tleirawl te chuan an phu thusawi chu fiamthu niin an ring a, an lo nuih zat viau mai a. Nimahsela, Doctor Fatas-a chu pindan lehlamah a va lut a, lungngai rum ri rapthlak tak an hriat chuan amah tanpui turin an tlan lut ta thuai a. Chu pindan chu thil rim chhe takin a lo in ur a, pindan chhuatah te chuan thisen a tling zeih zui a. Mihring hmel hmuh tur erawh chu a awm hauh lo a, inchhung lam chu an han hawi chho leh a, chutah chuan mihring leng hal hal. turin a lo kua a, chulai kua atang ngei chuan Doctor Fatas-a chu a la bo ta a ni. A hun tha neih laiin Pathian rawng a bawl duh lo a, a pu Setana rawng bawlin mit dawih vei leh ai en thiam lutuk a ni a, a thiamna chung chuang tak avang chuan miin an ngaisang a, an za em em a ni. Nimahsela, a taksa a boral hnuah thlarauvin a taksa a chhuahsan hnuah chuan hremhmun rapthlak tak chatuan meidilah a rawng a bawlsak thin Setana nen chuan an leng dun chatuan tawh dawn a ni. A va rapthlak em ti rawh u. Tawp leh ta.